tuna kan hmu hi chuanthar student ten nia an ni hianin Planet Star ti an ma ni mang hianin an ziak dona tuna hianin planet ti an ziaka PLANET ti kan hmuwa planet ti an zia zuwa star lem an siam le dona ti chu kan en me kani Planet Star ti hi boina he hun an man chan puchana riat an nata na an ti ania puchana kha Planet Star ti in an soi thin ani business.